Angela ite omna khuwa chu chumi zan chuan are hle mai ma se he an khuwa hi aral muangin then khatte phei chuan kongpo hi an kal thafum fe ngai lova chu ba ka atlang puin mi te chu an mengrei vak lo bok chumi zan phei chu zandang zong a in are le zuale mo ti tur hi ani a achan chu an inbul hnaya state prison atang chuan mitang tlan chuak an omwang ani tan in atang chuan aurin na in khochu mi puite hriat turin mi te chu zanlama an kongka te kala film khur turin an cha mol mola ponpo chuak lo turin an awngun hle mai Angela po chuan a hlau khop maya kongka po chu akal mi a chutiang chu athlen fo wangin zel bul hnaya chu an ning thei hle rengani ma se anu le pa thu ani mia wa wangle akhuwa ate a in lu amante po atlom deu wanga ani a chumizan kher chu Angela inu le pa te anniversary ani a khochung lama annu pa chuan lomna ne an tum ursun hle mai Angela chuan kal lo turina tingyala ma se eng ma ahlo om lo thu le police tam tak zan khu a kholayan wa vel tur thu apa chuan a hrila chulova uipalian tak mai Samsona an vul boka Samsona hi an duatin Angela naw ang mai ani a afinga aliana achak tha em bokani chumi ani awang chuan Samsona ne na lo om mai po chu Angela po chuan a hre talem lo ti chuan anu le pa te chu motora chuan an chuang ta a Samsona hena chuan Angela chuan ho mai thin mangi o atibal bala Samsona chuan api tong chu lo hrathiam ve ni om tak hian abu ve nguta ti chuan anu te chu an thlir liam dun ta ani in chunga chuan an pani chuan an lut ta a kongka chu akal ngala tun ang zel tang tlan chuak an omzana kan pani chau maya min kalsan hi chu a thlak khop mai ti in Samsona chu azu ena ani po chuan api thu soi chu alo en chho ve deuh ha a ti chuan room lama chuan an pani chuan an in zui lut dun ta a khumamu chung chuan TV chu ena alo mahil don suara ahar zoka ama ani awangin Samsona akhum hnuai mu chu angai that nan akut chuan azuk dapa ani chuan alo liak hlupa Angela po chu ngai thatakin amuhil vele ta a chumi hnu reilo te a tui farri keu hian Angela mu tui lai chu ati har le hlol mai ari chu ring lem lo ma sela anin om em awangin a thova chokalama chuan a pheya ma se choka tui her hona chu alo far silo ma se a her nget lui ta thova tui farri keu po chu are ta amut chu achuak boka a khum lampang chu apan pheile tangala a ui Samsona khum hnuai mu chu angai that nan azudap le a ani po chuan alo liak le hlupa ti chuan ngai thatakin Angela chu amuhil le ta a ma se mak deuh main amu nge tran don chau tia tui chu aron farri le ta keu mai le thinrim deuh mai hian hetiang te rep te chuan kan mu hil theina ang mole tibal bal chung hian akhuma tang chuan a zuang thova mi khwal bual in lam chu apan pheya barum hnai chuan tui farri keu po chu aring sota dimlo zetin bathroom kongka chu an hong deuh soka chuta athilwa mu zet chule ama chuan chakna renga om talo atha akhur hlok bokwakin theilovin akir le ta topani bathroom a chuan a uipa Samsona chu a let ling hian ril tlapurin alo in khaya tui farri keu riat kha Samsona thi sen chuata afar tlari alo ni bathroom banga chuan Samsona thi sen mang chuan human can leak through mishing po hian kan liak ve thei tho ti hi chiang zet main alo in ziak ku mai ni chu Angela chu atre ta chiam maya chutia ate lai chuan bathroom dar thalanga a hnunglama thil lo lang chu a mu nun ber ani zuita ani he urban legend hi soya hlo hle a achang chuan nu upalam te ti thaya achang chuan tle rol lam Angela ti ang rual vel hi ani dar thalanga a thil mu kha eng po lo ni sela nang po ngai thatu du tak imutil ma in ikhum hnuai kha en masa thinang che